unaw phobalak na ziak tu tlante namte bung somni le palina chalthang chuan pasal tha thang rumat ne na chuan kan ti boy rei tok viau ta chawin ka hria min ho san to mai ro hei kan la than nem tho boka in khwa in ven him ve to te po angai to ani in mi puina zo zai te kha kan theng hil don lova pui in ngai ni phot chuan min don pun hre hau suang cheu ti pa chuan pasal tha zathang hnena chuan nang ni po kan kho ven him atul ve thowa kan bo ruak heti ani taxi a chuan nang ni po in ho ve mai angai don ani kini chu ngai tu om kan ni san lova kapi kha kan chin in ron thil hre mai tonia min lo ngai to lu tok palange ti in a han ron kwala pasal tha thang ruma chuan chutiam mabak nei tu chunga hanin hon san ngo chu tha ti lo hle ma se chal thanga zia lo re chiang to tu ani wang chuan arem ti sak ve ta pasal tha za thanga po in chal thanga thu chu nila tum san lo lal thu ani miau awangin atuk maya chuak tur chuan thu an rel tu ta zan lama chuan ro moy mel wi tak chu zam pui chuan nemin a ko mel renga kanaw lungai lutuk mata che yu naw te kan la dam hi itan kan ding zel don lom lim takin amro inule ipa thlan chu akha tokin kan vati fai thina nga akong te kan di fai renga nga abo mai lawang nupui mel thalu tuk inayanga papate panute inayanga lim takin ihuni mangdon lom inti pachangla phobala turin irru song ro kapu atanga kanule pat thlengin mel ma kuta kansana kamin tu hi afarlo reng achan chumo heng thina te hi katrawanga top tur ani lo ti hi ka hrechianga phobala turin karilru ka siam sau thin jing tin nun chan ka zir thina ka thorim em awangin zana kameng theilowa karil runat na zong song thengilin kamuhil makmai thina ni ahanti chuan ro moi chuan zampui chu makti mel seta en ha chung chuan anui tawar fara alano pan ngai to chuan a thorim bange apip tang maya ano pan lai chuan no pang mel thatak ani thina apa thi tang chuan tu kho kha in ngai sakhek lo le aram noya anu ne nun bul an tran chowa atak sa che em thina no pangte in ril runei ranin na athok thina arol thar choklim ani theng hian arwal puite pumrua phak ngai reng lovani mai pang pia phai takero chu abo chuang lova no pang mai alania no pang tongkam fel phai tak ani veinen alei toy taru tuk chuan soi thei ani tlem te em ani abeng avarin afing em loya zampui nen phe hi chuan unaw ang chein anin ena zampui ai po hian alanaw hle ani chumi zana tang chuan romoi zia po adang le ta zar mai zik taka thovin tuk thuan tur arel mola tuk thuan an pe fel meu chuan midang po chu an tho chuak ve sanga tuk thuan ai kham chuan pasal tha za thanga chuan than ki mi chung chang chu han zota an hon pui don nge don lo ti thua chuan han rona chal thanga chuan kan jing a hian omri ro se helai mun hi kan chua san mai theilowang kan ti tur kan hlen chua huna kan chua san to mayang chu bidang karing zo lo lam ni lovin zampui hian omchil deuh sela kaduni ti pa chuan aro moi dara chuan han beng thaka aro moi po chu alo bungat ngata pasal tharwal an chua don meu chuan an khwa harlok tlang le tamai dam taka in mule thoi turin thu anin tiam liam lama ti chuan anin thentaria than kimi chu adam teu to venen misual hovin an nu dalama khan a in so kholo zol le maya aru mai ni to lovin atha te chu atoma ache thei meu to lo akong chin chunglam chu thaviu ma se a hnuai lam chuan na a hremu mal tlat to lova
amal pui chelam phei chuan engma a hre tawh lovani a tha lam erawh chu ala che tha viau thowa than kimi tha deuh hlek chu ngak pa pawmin ro mawi te buh hmun chu an han thlo lop lopa a chang le in sual te a ral be dan chi hrang hrang te chu an zir pa zel maya thalka le fe kho te man ro chelek an han zir tak tak mai chu ro mawi te waw vela chuan an bai ko hne hle to ani ro mawi hne na chuan zam pui chuan i man ro te kha i man thiam ma chuan a rit viau mai the ni i man thiam tak tak huna chuan ari na kha i mang thiam to hle ang ol sam takin i chelak zung sung thei don ani man ro jang reng reng hi a thodan a pon loya man ro rit ero chu a thok na em ani chu wangin man ruwa i than reng rengin a jang lam i thlang tur ani ngai lo a rit lam zel i thlang don nia kapu thian pa fe ka man don khan kalek kang zo manglova nitin ka hanjir chho zel maya tuna chuan ka arten hap khai to mai mai ani hi hanti chuan ro moe chu alo bungat ngata zam pui chu ngai sang ti hriat tak hian han mel wang pang thina anui ta var fara tuna chuan tlemin an thol ve ta deuh boka kho har rubiang ma se tlem chuan anom pha dewa nitin mai chuan anin jam chhuwa chhok thina chutianga ei tha ei ani tina omta chu ro moe po a moi so tle mai a thok rim lu tuk to lo bok nen anin mulim te ai chuan a mel po along moi to takani no pang chun ani boka zam pui nau duat ani te der mai ani ni ngam bazat ro moi te tomna thla man lu anul chuan chal thanga chuan ro I han rel teng u helai muna tom rengai chuan ti hian lo ula kanau thar nen hian kan te chuak ange an kholuya pasal tha te mel po mu ka du sim sim bok nen ti hian kan nulai hi lo pui ta mai cheu a han ti chuan minglena chuan I thu fekalom lal inia I hnuai ko save mai kan ni hi alo ti man mo a chang du lem lova chal thanga chuan pon lama achua santa dai thunga chumini nileng mai chuan aram lian te hoti tur shelo chu luya ni izuk tum toy tiang o ti in anin rot phur chapa aram lian chuan chal thanga beng bula chuan nang chuan idu lai lo puila a thang do tangai via pania han ti sawa chal thanga chuan I hun rem chang zong la hian chuan lama mi hi imang fo maya nang man lo pui zok la thang kima kazukal zok nge ti pa chuan a chem pui chuala a I pa chuan han khung sawa pona chuan a chhuak tan maya ramdira chuan mai che chuan I ma khongain hun rem chang ka zon sak ram sia ka dula ve I han ti khang lan chu le ka lo omanga ni mai lom ka duat khopang I thin han rim vai te se I nu lo duat vel hi ka phutok chau rengani ti pa chuan chal thanga chuak chu zing hal dor tora chal thanga la chuan duat mal ro na pui pani nei hi pu ve rengani I thokrim to boka lom le alo ti dem ve pot mai boka lui kaltura an lo in siam fe ka wang chuan zam pui chuan tunge ka thiani pui don ka u kalve tum ringo ta lo pui ro I kalve ngai lo kanon hon ke pang cheu ti pa chuan energy ara kalve lo tura an nor tak sap wang chuan chal thanga po chuan a thul ve de ta mai boka zam pui chuan ruk te chuan nak tu ka ikal san le dai tora vo in chu lim takin loin komula aril ru na lo thei ang perin I lo siam don nia ti pa chuan river farin akal san zuita ram lian te ho an kal diam chuan chal thanga chu in chunga chuan alu zui ve ta hala than kimi chu tui de hian alo mo hil saka chal thanga chuan han phir wang fanga misual kutur tur chuan ipam mai lua dewani tiriru neu chung chuan abula chuan azuk thunaya than kimi bula chuan han thua asam chu achul sakheu hewa than kimi chu han jital tala
chal thanga na lu a khoi sak ti riat chuan a hanin siam rema chal thang mal chunga chuan pangsang tak hian a lu chu a han ngata khonge midang ho kha anom zo tak peka ti in han zot pa sata chal thanga chuan luya an kal pek ani kha ti in a lo chang ve thoi mai than kimi chuan be sei nei ru ran chuan enga tinge ikal ve lawa ti in han zot non le saka chal thanga chuan than kimi samchul heu heu pa chuan kalse min du zok tin emni tin lo zot let ve thunga than kimi chuan yom dan tura du thlang thei kan leinem mi chipa ngai du thlang thei tura in chuana tur nei to lo kan hi in mi ngai sakna hi katan chuan alo mom tok bia wasin mei top ber ai point katenom to ni rel ru na tak ti sia chet chuan atingui ri mai chu vere chal thanga chuan than kimi sira chuan a han mu that thoya abianga chu sak heu heu pa chuan heng zong song bul hi chu ipo thil ti diklo wang pek ania ma se thengil tumro katan chuan nula thiang lim ilan reng asin kanapui inianga tu manan khoin an tina to ngai holo wangche an ti ve sapa than kimi chuan hete chung hian inupui ni turin minda du chepamo email ma kani chungle mi bolhlo kani chung hian min nei chewangamo ati lai chuan salthanga chuan a oma pombet chialin ka mel ma tha chu inenge mai ma se ka mangai cheni ti hi ka hriat atang che khan ka mel ma ni lovin ka mangai em engdin huna po dingla kanu pui tur in rai to ni ka mangai chia kanei bokang che ti pa chuan than kimi mitui duang nge chu an ruk saka salthanga tu soiwanga than kimi lim mel chu amunam kher mai salthanga chuan akhir wong fonga rei tok tak akole wong fong nu chuan kanau ten an beng thlat to don sia ke chu moi tenen nangma ni ti woi tu cheule moi tiale tan sak tu de do turin kan chuak dona ka mangai na chahi ring hlel lola min ngai changa piangin ke puin imi ngai na angzat chia khan ka mangai ve tho che ni ti hi redonia eng poni se imbol fai phutang che ka bolang cheo han ti chuan than kimi chuan zamel tak hian alo en ha maya chal thanga chuan lui sak pa chuan zak du reng reng su ka mo fai fek to lom inal chung chuang khop mai pangpar moi tak angini ti pa chuan azawanga than kimi biang sen tai tek mai chu a han piai sawa ti chuan apom thozuya an hanin bol tak tak mai chu an nui dun na sale mai anin bol zo meu chuan khwa po alo tlailam to chal thangan than kimi an mut thatira thole mai atum lai chuan than kimi chuan akota alo von beta ka mangai che ative sapa chal thanga chuan ka hrialom kanula van doite darzo khwatang khan bom zolal panu po khai thikle ani ti kha ka hriasin tu ma thik to so nang chau hi ka mangai ti hriala khoya po mila ka ngai to na jong song hi ikol tekani ti hriang che tin han ko le vong fonga zoitea amut thatir la nu chuan mei chem turin a tho san taria ramlian te holi kalchu an lim hle maya abik takin romoi le zampui chunwam anti zola chakai an man thel changa an man molo tukin tui an han dai per le choi thin te chu an lim pui le thin ani romoi an phur taka u ti chulpa zampui ako mu chen thin te chu nun atilim em mai ni athil ton rap thak be te nu nen a u zampui kianga lim tak maya a hanom thin chu anu chuan mu se alung oi heu chuan arin omani voin ni e om vel zet an man nu chuan ho zai an rel beta an ip khaya romoi lim tak maya a han kal thau mai chu zampui chuan a fiam ta thina an lim dun thei hle mai chutia an hanin fiam chu an thiante an lat sot hle tamai romoyan a ai ip aput thaka tum lai tak mai chuan adin nabula thingkung atang chuan saphai lian set mai hian a mei lam atang chuan aron zil ta thut maya
zampui chu tre tuara chuti pa chuan a chem ken chuan arem lai chuan asat pa zel poka ro moi la chuan ati thot poka zampui tre thoma wanga ram lian te holo thlengin ro moi chunga thil thleng anan mu meu chuan muang san si ani haulo ti hriain an thei to parang chuan zampui chu hnuk sonin amei mor tung phalo tur tok vel chia chuan tranmun an lo siam thuaya saphai lulama chuan dampui chuan alo chhai boi boka arem lai chuan kut an thlak tamol mol mai than kimi saphai in azil tuma an tiang chia khan mingdira chuan saphai lulama chuan ataksa thlop sain apum chille ta tun tum chu fei an ken lo tum ani nen an chem ken chuan an sat mol rengota chuti takmaya kut thlak na sata chu ro moya azil na po chu adul ta hle mai chu vele aban le kut vel chu la chuak thei ta in ara vengang aniang man mo zet hian atal pi thei ta chutia ro moya tal pi ta chu zampui lo matok chuan kai son tumin alo ban thoya chutia anin ban boi lai chuan zampui zok chu saphai na tur tal vel chuan leng lop khop chuan avai ta thut maya aro moi po azong kang ngal dor mai a u boi pui tur chuan har sa deuh tak chuan atlan phei shama zampui chu alo zital thala aro moi chuan ngai tu mel pe mai hian tina ko mol boka la zital tal chung le nui deuh sak chung chuan min ngai tu su kanau te ka thae ti pa chuan athan han then deuh tok ding chuak shamin ma seri ading theigang lo athule ta nok mai chu vele ro moi chuan ngai tu mel pe mai hian a u muzar mai chu a en fonga zampui chuan moite ka thok sak tat mai ka omru hi fel lo deuh lai omaniang tlemin min han budrem tirte har sang reng tak chuan aron ti chuak troka chu vele ro moi chuan abul maya lungphek pakha chu choi phei train zampui chu alukham tirta zampui chuan a thae I u te khawa pui vero ti hian kalo omang ati mek lai chuan aram lian te ho chuan lo lang ve lol mai zampui om danan mu chuan man mo fe mai hian aram lian chuan zampui chu pan nai thuaya a thok dan ha thlak taka han mu chuan amang ang le mai than lian chuan zampui pan nai pa chuan thiana min lo thik lo khot mai te dam doi lam thiam ka chetangai tlat ka koi thuk de wangai don tlata phoba ilak lo sham ka be se nui deuh sak chung chuan han ti le sham peka dam pui chuan dam lo en koli thiam ti chu kan riat to kha athok kha en la mon chan chi ani hau lo kha I tong masa deuh kher zela ngoi reng khan han cha jung sung mai te nui zaru tak chung chuan han te thoi maya than lina la chu nui za in sum ti riat tak hian mai mi ching vek ro ka mu ang in mu ve kher ka phal lovania ti pa chuan ani huk khoka zampui korma zai kher kok pa chuan kormak takani hi alati zui sham peka dampuya in sum thengang lo chuan than lianan adulama lo cheltura atir po chu ngai saklei thei to lo lelam hoin adir tangar ngar mai mingliana chuan awahan hun lo thin tak em kan than liana zet chu thi chu ti pa chuan zampui lu chu alo chel zoka than lianan zampui omro a han dap dan ta ka chuan khai a omru hi a oni hi alo vona hle mai he hian a thok ati boy ni hi engtin nge kan tiang pon lama aron kul chhotuni se ka siam pur haulawa chung lama akul lutlat mai engponi se in pu kho hutai chuan lang siamila zon tham kanam thowa hanti ta ka chuan man mo zetin lang tur chu anan sa juing hal mola an umna lai ber kher la chu thing van na lai mun alo ni zui bok nen anin sat nga ve tamaya anan siam jung sunga thanliana chuan dim deuh ro a omru kha di mangai riawania hui ha
in hliam in top tai an hedon lo ni hi ina ho ila mulumila anirongot ati mek lai chuan ro moi chuan hmui hup sak thut mai hlang zon turin han tir ngal zui sata dampui chuan iti du azela angai theingang lo chu ni kha pro ati tak luka chuan ni thu chung chuan hlang phong chu awon tange nge a thlam anan thlen chuan khua athim chu to chal thanga po in zan ria alo siam pe diam to a chutia ron in zon taluk luk mai chu thil hai zet chuan thil omzia han zo chung sunga thanlira chuan a thil ton vel chu tlem bel hlekin arab thlak theiang per chuan a han soi dap dapa tu lo tle ma se mi tong lak lo laya lo khak sek chu ni theya an hret che lo wang chuan mel hrek hrek chung chuan an ngoi vel tamai maya chal thanga chuan thanlina ber kherin an thil ton a han soi chu a eng ber nge oi chin tu hriat thiam har te vel le mai thanlianan an chanchina soilaya dot tlem a bera piang mai chuan ro moi chu alo ale nang thina dampui le minglian an uiza thino tuk chuan in sum har an ti kher mai thanlina la chu ein sum thein a soi oi om thero pui mai si than kimi phei chuan a oi em maya an sai ka chung chang a han soi tak phei chu thodik ni mi lo le voi khat ma sai kap lo khan ngai num taka han soi tak a chuan ramlia tak ngel po in thiana sai ka chung chang e soi piang mai hian kan kap tak ni hian ka rezi maya alo tu fo reng ani chutiang kho pa le mang thiam ani wang chuan chal thanga po hian oi chin ani fo thin renga zam pui om ru au han song bol vel dan tur an riat bak lo wang chuan chal thanga chuan eng tin nge kan ti don heti hian kan en tlok don ti na em ni han ti chuan thandina bok chuan ni mai lo ve an nunga tang khan thing fa kin kan do mai aneng chu alo ti le hlaka rom ngoi chu anwe za bok si a u a khong e bok si chuan rum deuh tak hian thandina chu amel rama chu thandina chuan mu tho ma se haider mi thung si ole kha jong kha tun tumata na una phuba kanon ti chwa thei chu anile ta e min lo subscribe pe kula min lo share sak zel ton ya